Vậy chú cái video pathuma 1K viewer cái này lom nan alu paratha kan siam don ni cái mail chú cái tilang don là wat chan chú cái thil nuai hi lang lawang ti ka lau box sia chú wang chuan hi ngum de in lo en ro a tui để don te mi nya hian kem kan nuai nga chuan hi mix hi kan tel don ni alu te thil chi sang sang kan mix hi kan telanga ti hiang kan tiang a chuan kan met phe kanga chuan mai da phut hi kan tel leng ti hian mai da phuta kan chia lenga kan nuai anga 1K viewer nei lom na ni hi a ka video te min lo en sak thina wangin kalom em a min na subscribe lo inom chuan min lo subscribe sam ve le sham don nya a alom nan alu paratha kan siamang yan kan nuai anga hian tui don em ta ni tui don ser nya tel sabak lawin kan urta mo mei sabak lawin kan urta tel tem kan tela kan chu min ta a melem kan siam zau to a ice tea nen hiang kan ei don ni alu paratha hi tui ngotang in lo ei ve don nya o ice tea nen a hetia ei hi tui ta mo min lo thlir sak tu te wangin lom thu ka ron soya min lo like sak le vek don nya min da subscribe lo tan min lo subscribe sak ve le sham don nya bye bye